Khuang ruang lui ziak tu Mr. Rainbow kum sang kan zakwa somriat pasari kum khanita in ka ria khuang ruang lui ka ma lo nein chuti lai chuan tlangwal thawang lai an tiang hun vel kan ni ve to a kan zawa hian thlam panga omin mun khata thlam kan sahowa narim le na ha thlak thoke tilovin then le rual ti zol puideu te ne na zaw khata khosa ho kan ni boka nuam kan ti tlang viu zel ka thian bul ber ko nga te po kan zawa tho hian an oma wangin thian in kom ngei sa kan ni bok nen kan in zui tam le zuala hemi kum phei hi chuan lo thlo lai tangin kan in loma mi tai mata ka lo ni bok nen lom po aman hla khop mai chu tiang chuan furpui hun mang liamin fawang hun kan chuang kaya lo zo ni te phei kha chuan nuam kan ti tlang te asin kan zawa mi zong zong khan arual tlangin ni khata kan zo veka tuna ya zong kan khosak alo changkang ta lo zo le ani phung po hi soifia de wangai ta a kan thupuya kan lu ma in lo thlo dan le lo an zo thlenga akal phung te po hi han soi masa ila thang le tharte kan zirtir pa po ani zel ome lo kan han hal phata nu hovin thlai chi an han thlaka heti lai hian mi palam tan chuan thlam sakte alo ngaya thlam sa in mi palam chu kan bur deuh chot thin tun lai anga sarkarin lo hal hun bituk February thlachan ve ma alo hal tur ti te kha ala om ve chi lo boka bu chi thlak meu hi chu April thlachot nulam le May thlatir lam hi ani tlang puizok heti chung hian lo nim le nu te po alo lian man ve deuh to a then te chuan bu tu pa in an thlo ngala chu tianga bu tu pa lo han thlo ngal chu a sot du lo deuh na a bu tu zo ruala lo thlo zo kan ni ngal thina wangin sot lo angin langma se na ni kan thok kop thung a sham thlo zo nuwa a thual chumi zo a thial chumi zo a thet chumi zo a then khat chuan a mai ti in an phua bela atlang puya lo zo na nen lo hi voi level kan thlo chuak tlang pui thin tun nu dewa phei chuan voi thum thlo chua hi kan du tok ta tlang pui ani hi mo lo zo meu hi chuan a fawang khuwa to in bu te po alo lian to a fang ma le don fo te po rem lampan an lo ni to thina fang ma tai le don fo ra nu nung ma ni ma zo na alo om fu hlo kha chuan kan lowa tu ma in lo zo na turin lo thlo tur zau takha anda ngai lo shim in fiam pa le lo in mu pui ang lek kha ani thina don fo kan eina kor le fang ma kor te chu in fiam na atan mangin in vom na atan te kan manga then khat a fiam thu du zual te phei chuan fang mara toile don fo ra toi rim na fe alo in vom tok te po anom thina hetiang ni a chuan tu ma in huata kan la lem lo lim takanui khok rai chungin lo chu kan han zowa thama fatuata na kan da ten bel lian hem homa zo ar so chiar asa le abu in chopol hang tui em mai an lo siam sa ei tura in sing sa in chuti line tlangwal then khat uang thuang deuh ten tringtang sedar tiat loyan a liam perin kan som fang mun chamdel ti atanga German ralian tonin tirsu ti thlengin hlachi sang an lo sakwala nula then khat fiam thu thiam le uang thuang deuh ten cheilam le sapatal lama lo chhun zomin hlim le ril ru jang khai takin hunan mangliama chumi nuwa chuan kum khat thora seng turin bu lo vui tran le ara chuwa mek chu a seng thei hun ngakin a khat moi to ka lo lam thli thlaya kalbak chu na ol lai le ha dam thei lai fawang ol len hun chuan a chhun zom ta thina ni hemikum fawang ol len lai hian a lom ka hun ton to zinga ka hriat reng to tur theihil du hle ma ila engtika ma ka theihil to lo tur hun hre om tak chu ka ton tak ni konga nen chuan lo lam tlo pa waw khuang ruang lui lama ruizik om angte khon khoma khe pa turin kan in zui liama kumdang zong ain lo lam bu po alo tha kan van neya zuwa ten zan ngai chuan phurza chuang nei thei ngei po ka in be sei lo lama sachet na nu ma le bu han ei heu thei nu ma engma an om lo wangin konga te lo lama liam thla in
ka thlen thlak chuan ani po in an lo mual dung hun rem laia zuang kung an ki luang chunga chuan thu in meizial zukhulai lai chungin min lo ngak wang to a ani po a mele mit menga tangin an bu vui tan mek chuan ati lo mani ti ka hre thei mai ka thlen thlak nu chuan meite han tran kain abula thut mun karema chol ha dam pa mei han zule wang wangin chumi nu chuan wawlama chuan kan in zui lut ta a kumtluanin khuang ruang lui kam tuaka hian hruizi khele zonga kan kalna hmun ani awangin atual tole kheol deuh te phei chu kan khe fai duak to a khe tur la om chun te chu thingkung sang fe fe azam kai ni in chu tianga lon khung ngai chu ti fu tum chuan kung khata ipte pui khat don dona khe thei tuma om ve thunga chu tiang chu kan be sei berani khuang ruang lui kuam chu lut thla in konga chuan ra le lama min kai sana ke in kan kai thlak na lampang per chu ka hrut chho thung konga hi ke aya thingkunga in thazo jok ani awangin ke ai chuan a khe po a khe tam ma jokin ka ring sa a mual pang per lama chuan kal chho zelin ka ma a kharuan kung rai chok zam kai na zar chu enin ka lon thei mai karina wangin kharuan kung chu ka hanbel nai that thata lon tur chuan ka in buat sai zui ta thingkung lon hi ka ol samwak lo shim shima chuti rualin ka tum ema engemaw chen ka bei fat nu chuan sang fe ka lon ve to a aya sanga lon kai zelin rai chok zik ban puam tiat zet tur chu khe in atak wanglai ani boka a hlok po a hlok el ol khop mai zik dang khe tura ka lon san mek lai chuan ka thanglam dewa chuan engemaw han ri suaw le chumi hnuwa tlari deuh bor ri chu ka hria chumi hnu lok chuan tui han vai ri buan ri chu ka hrele a konga kha ka hre chuak ngal zok mai thinglon chu thei viau ma se tuiero a hleu thiam hau lo ti ka hre chianga chu wanga ngai tu viau chu ka ni reng bok ring taka awin konga ka hanti ngal ngeka tui chu ala ri buan renga chu vele tumlok po om mi alovin man mo takin ka chu zui ngal sok mai ma se hruizik zamna thingkunga te chuan hruizik hling min kai thei atam ma wangin man mo viau maila chuk zung thei ani hau lo le ka thlen thlak meu chuan minute nga vel do na kal man mo takin thom ka hriat na lama chuan ka tlan thlanga la chak deuh hleka ka om lai chuan khuang ruang lui lilian le thuk vot ngai mai dar phunga chem tlak li kan tia chuan mi hring kut vai zuai rai to le lia tuila beng per chak chu ka zup muwa alam pana chak taka tlan thlak mai tumaka ke ka pen le chi a chu hrui kual palin chiang zetin ka tlubok khup thoka katluk pa chuan luilung leya in pha chuan ka khup tau ri chorin ka khup ru chu ari thot ni mai hian ka hria rang taka thoa kal le mai ka han tum chu ka thlep noka ka khup chu ka sona viewani ti ka hre thei ma se ka hmalam pan zel chu konga tan thil poimo top kho ka nei ti hria in theile theilovin ka kalbai zui lo lova ka khup chu ka sona ema kalpui tak ngial po chu har takani dar phunga chem tlak li ka thlen thlak meu chuan nichina ka hmu li ami hring chele tuya tal buai mek chu hmu tur alu om to lo ka va hmu chu lilai taka konga tuya bok khup zonga lo lang mek chu anita ka hmu lai reng chuan tuya apil zui ta ruaya rang takin tuya chuan ka zuang lut ngala ka khup na po chu ka hre chang to lo konga pil mek chu a chip sama chuan va thamin lui kam lampan chuan ka hleu pui zui ngala ma se ka khup ka sona khan ka kai za thalam a effect tlat ka kele lam chu ka mang thei ta tlat lo konga chu lui atanga ka hnu chu awata ngai ti hremaila ka hleu chak thei tlat lova keima po chu ka pil lek reng jok hi ania eng tin emo lui kama chuan ka hnuk chuak thei hram lui kam kan chhuwa vele konga chu ka hanbel chiang ngal thuaya a thoto lo ka thiam le hriat anga ka han boy som ngial nuwa po konga chu angai rengina oma a tholova a chet po a che heklo
nun na le thi na inkar hi alovan toy tak em konga chu thi na kut vo ta tanga chan chuak turin ti thei ka nei to lo alo thi fel der to alo ni ring takin ka aw vak vaka aw pha ka aum to lo kong danga to lova ka thiam anga ka buai pui nu po in konga chu ka chan chuak zo talovani kong laka khan in pal tlulovila ka thian pa nun na chu ka chan man ma na poiti in thinrim ru treu maila engma ti thei ka nei to der silo thing thiam ti taka dar phunga chem tlak li chunga charkung lian thatak mayami hruizik chulonin li chung zona azar kham phe zo phei chu rap pialin atlata ani karing ber tui thiam lo ani awangin li a thlen rola tal buai zui ngalin hun reilo te chung khan anun na chuan a thla fel der mai alo ni ati ngai na dang to hek lo le konga ruang chu rem taka zalin changel nain thattakin ka khuwa kholama zual ko turin ka kal zui ta ngal konga ruang ka kal san la hian chhun pa changvel ani to a ka khup la chuan min tur ut mai bok nen kong mu mal lo ramwa kong sa chop mai le ngala kal chu a har sa khop mai konga te lo ka chuan kai me chuan chotnu thlang her boy alo ni to a lo lama chuang kai lo om hlau se o tiril ru chungin ka thei to pachakin ka kal zela kan buk chu ka chuang chuak chho zui ve ta a thlam ka thleng chho chi atia chuan sa chang tura local keini aya kum lama naw deu lian sang ate thian dun ron lang ve chi in thil om dan ka hril ngal zunga sa chang tura local mani se chu tiang thila chuan an tum chu hanti chhun zom zel chi an ni big lo lian sang chu kholama zual ko turin akal zui ngal thuaya a thian pa tharanen chuan khuang ruang lui lampan chuan kan tan let le ta a ka khup na kalvin tak maya wang chuan khuang ruang lui lama let le chu hupur viau maila ka thian pa ruang lui kam daya ama maya mutur ka hanmit thla in kir le lo thei ka ni si lo dar phunga chem tlak li kan thlen thlak le lai chuan ni po a niam thlarai to lui kuam niam lama phei chuan ni alang to lova adai rui to mai ti thei danga om lova khomi pui ti an lo thlen ma chuan konga ruang lo thut pui ri chu kan ti thei ani mai thara hi ami zia ka hre chiang vak lo na a rin ai takin alo pachang phiana keila ka che thra hlei thei to si lo lui kama mau ro chu sat khom zungin meyanun zui thuaya kan khotlang wal ho ruang la tura an lo thlen hun ngakin konga ruang chu kan thut pui dun taran mai mani thian te ruang thut chila thut mun hanrem chu rilru ana du vong kher le ngal kallama khachuan ti phung leng soin abial nu du kiminena anin nei tur thu te fiam thu in kan soi dun kha ani a ma se tu na chuan ruang mai ani ta si lai avana du wang kher em khuwa atlai lam zela ni po kola a herliam tan to ani ti lui kuam lam ngo chung athim deuh rui to dana chuan a hriat theya eng ti zia te renge ni lui kuama chuan lui luang thom bak thom dang hriat tu reng om lo hian a re ruya sawa han ram thom le tlai lama chozong the hlei thom tak ngial po om lo a re hian a re tlok mai chutia abiak po in bemu mal manglova tharanen kan thut ngoi reng lai chuan konga tlak na charkung buk sang fe maya chuan chingpirinu aron ram thut mai chu tharanen chuan kanin en ngal ha a chingpirinu ram mai hlau rual kan ni to lo ma se chu chingpirinu chu a ram ma ani khuwa po ala thim em si lova ni atla fel or chawani a thum le ringzet thian chingpirinu thizun tin a ram kho kula chingpirinu ram te hi kanin soi thai mai maya chingpirinu gugu tin a rama chu thizun tin kan lo ngai bel mai ani lo ti ve fo maila a hun le a munin azir bokani ang ka don sondan adang bi tlat khuwa po ron thim zual zelin lui kuam ngo a chuan dumde an thlok eng nak der to a
kholama tanga local te po an ron thleng don hnai to ang ti chu arin thiam thei mai chu tiang ngai tu aka ngoi wang lai chuan kan bullok li chu ari bora li alung lian deuh vom lu ri hi a ang berin ka hria kan mei chem enga chuan li lam chu kan hoi rual dun thota ma se engma mu tu rom lo tui chu a phone ei lo khuwa te alo thim ta ka chuan thara chu a oma nuam chi a to lo ti a hoi hera tang chuan ka hre theya ani reng la taka ruang thut puya lui kama han thut ngoi ran mai chu pachan po angai veu reng ani thom dang om lova are awang nu chuan lui mong lama tang chuan man mo taka tui ron dai chobuan buan ri ang hilo chuakin lui mong lam chu kan hoi rual ngal thota ma se tu ma kan mu chuang lo tui dai ri ni om tak po chu are zui le ngal duaka chumi nuwa thom lo chuak le ero zong haider chi rual ani to lo konga onge yani ti po ka hailo oi kanu min chan ro donga min chan ro tin ka ming nge mai chu chiang zet hian ron lama chumi nu loka chuan lung cheze ta in ni thlop thom hian aron chhun zom ngal zat bok thara chu a thut muna tanga ding chuak uain kabul lama chuan aron in son zui ngal zat mai boka ma se kan van le siamin kholama tanga ron kalte kuk rai thom chu kan hrezui ta thara chuan rang takalo chonin lung chein ni thlop thom po chu are zui ngal mia mai boka thara bula chuan engma soi chu lova kan tia niang chu ka han ti sap ani poina lu abu ngata tlangwal rual chu ron thlengin konga ruang chu kholama kan zon hota aruang kan William nu le in riak te po kan trin vek thlengin engthil dang lam ma thleng lova a chung te ta na hriat nuam lo tur ti leng wak po a om lem lo ma se konga tharau chuan hun rem chang alo ngak ve ani ometi mai turin min kian san alo la tum azong lo mai hi alo ni konga thi atanga kar ni na chuan a chung te kho har nem turin in lama la om du veu ma ila lolam na trau tetin bu seng tura in ruwa man alo ngai ta bok nen kan bu ka midang pathum nen fasur le bu dana I lo vel siam turin kan riak luta mei chelam ta ne ro lolam na tho tu la om lem lo boka keini pali bak chu riak po kan om lem lo thian pa konga tel lova han ria chu ka phur bik lo khop mai ama ne na kan in zui na le kan sul nu hlir mai ani sia sul nu han fan po ka hu phurin ka hre to mai a tong po tong tui tam pe lovin ka ngoi deuh ngal renga fasua rel tur thing tuai le mau te pu khomin ria lu ni chotnulam na tan chuan atok thokhat viewa ka hriata wangin ni in khothlang lam kol kila thlen na tan nu thloi khup chen vel ani to ang tia chuan thlama zan ria relin khuwa athim meu chuan zan ria ka pe fel der to a zan ria te ei felin mi parwal ria ho ma ni thlam thewa ei rel thang vek kan ni boka kan tong tui tam lutuk lem lo zan ria ei kham chuan kan thlama ti phung leng eng emo soin an ron lenga zanda riat apel or tia ma ni amu turin ma ni thlam thewa kan trin dar ta hlomani eng emo ngai tu in ke chu kalamenga thlam sir berariak tlan chunga churing zet hian aron autrial ta ruan maya min puiru donga min puiro u tin mang ang ti hriat zet hian ka mingin arol topin min ron aw ngeka rang taka tho chuakin tlan chunga te thlam lama kan tlan phei ngal thuai thlam kong khar chu pothong rokin torchlight in thlam chung chu ka han en kual ngala an thlam chu ta chuan tlan chunga chu lo nei ti hriat tak hian lawa wanga meng bial kal chungin alo thu a khuma mut bu po chuata chuan alo nuk thavek mai hi alo ni enge ni ta chunga tia ka hanzo chuan kamu hi lai kha engine mo ka ke a hian min pota min nuk ngek maya chuata hian min nuk thla a tha a ka hne si lo karon aw tak ngek mai chi ani kha ti in ala hlawani ti hriat zeta hoi kwal ruai chungin min lo changa
midang po lo tlan lut ve ngalin chunga om dan le chua ta mut bu lo tlan nuai mai han en chuan do ta soi mel box si lo han soi mai tur po kan van tlang vi wani ang kan ngoi thaplom chunga chuan donga in thlama karon riak phei mai te ang ma ni ri chu ka zuam chi lo ve ati tamau maya kan thlam lama chuan kan in zui phei ta mut na te kan han pha thale a kan mu zui ve le tamaya dar kar chan ve vel chu kan mu man to ang thok le khata thachak takina soya ni ti riat tak mai hiana in soilop lopa chunga nen chuan kan thorang kher mai kan thian te po an tho ve ngala ni ti an tho ma chuan riat thei thlama in soi zo chi achu khoya tanga lo chuak ber nge ti po riat lo za em anui ri hi kan buk che vela tang chuan ron chuaka thlam chung lama chuan du to kin mi an zuang emoti mai tur hian ari dop dopa tunge ni tia au thotin pon lama tlan chu atumin thlam kong khar ka hong chi achu ka phu chiang kher mai thla chu nei la ka thlok chiang khopang ka thian pa konga nge mai chu atui tla mel dang luap le meng pual ru chungin kong ka pon lam tlai tlana chuan asam le ataksa atanga tui far tlua chungin aloding kun ngal mai ni chu ka tol hnung dor chumin ron ko ka nang ma wang ani ti in orap om le trial ruai mai chuin min ron pan nai zui ngala engtik line nge min ron man ka shelo ka kere ka chuan min man chota thlam chuata chuan ka tlu thum dot mai engma ka hremu mal zui talo ka maya tui votin min ron the thota wang chuan ka har zui ko ka ria puite chuan min lo thut bial laya ka maya tuin min lo the ani ti po ka hrengal mai ka ria pui chunga soidan chuan thlam in soilop lop ruala kan tho chuak kha ka tlu zui ngal mai ani ome abak ka thil mu le riat te kha chu an lo hre zui ve hau lo ni oma konga mel rap omzet kha ka mu chiang si an ni ero in thlam in soi chin ba kha engma an hrelo thung kan bo ruak chu ti te nuai ani ta ka wang chuan kan zinga upa ber pathanga chuan e khai heti te nuai kan ni ta si a thlam khata iriak ho mayang u khai ati ta a mi pa puitling the tho mi pali chu thlam khata kan riak ho tange thlam khata kan vaya kan mutta ka chuan thla te po amuang ta deuh huai hian a hriata ma se are lo mut mun te kan han rem fel or tia chuan thlam nuai thima tang chuan room dat thom lo chuakin atira chuan zoite inaron room tana are tiala aring tial thung mi papui tling kani inti chin thiau tan po palza mai zong a har ngiang ani ang kan mut muna tang chuan tho chuakin tu marot ni lovin kan tol khoma in si cha tin kan thu der to mai room ri chu aring tiala thlam chu a ngor dot ni to mai hian ka hria chutia kan thut khom lai chuan thlam kong khar chu ne zet hian aron in the hong ropa tui far ri tlur ri in zuin tui far ri tlur kara chuan tlai tlana pen ri thlap ri chuan aron zom le ngal konga nge mai chu aron pen lut ta le kan tre chel chul hlom to mai mi pa kani ti theimu malpo kan omlo ani bere konga chuan min ron kok le ta vu maya amit mengla chu avar ema ataksa mun tina chuan tuya luanga min ko na kut zung tanga po chuan tuya far tlu renga a kut zung tang chuan alamakal turin min ko tlat mai le ngal ka tholoka enge ka hriat po ka hrelo konga omna lama chuan ka pen nai ngal dor ka wat nai vele chuan engtik line nge pona atol chu man po ka hrelo thlam pon tlai tlana chuan aloding le der to min mol tu a om tlata wangin tlai tlana chuan ka chuak phei vele ngal thuaya chuta chuan chiang fek fok hian konga i thina khan mo ka phur reng lo man mo taka karon tlan na lama ka khup ka so na a ka tumang takin karon thleng theilowa poi ka tilutuk ka thian thale ka ai na pha pui ni a
thei chu ni se kanun hial po thapin inun na chan na tan ka be nge yang a hun taka ka lo thlen man lo wangin inun ichana apoi ka ti tak zetani ma se ka thei top chuin tun thlengin kalpo kal tha thei lovin kala omani hi thudik engkim I hreta boka tuna chuan hadam takin cholang che ring mi le tharau te hi mun khata kho sareng thei kan nilova I khovel lam chu panla min ron ti buai to su khai katita chutia ka hanti chuan konga bit mengwar vek to mai chu ron in thlakin mi hring mit mengpa ngai ron pu a taksa tui fartlu atlu te chu a re tiela kalam hoina nui sanga boru ka chuan a tham ra zui ta riai a bo zui ta ni konga khan chan thei renga chan du lova min ngain min ti buai zui ta nei in ka hria khatianga tong chuak tamai kha ka nei a adik po alo dik nge yani ang khatianga ka soitak nu khan a hadam ta huai ni in ka hretlat chumi nu chuan konga thla emo a thom emo rezui to lovin chumi zan chu kan tluan ta a nu zela po har satna engma kan tok zui ta lo a mai ro zong ka thian pa ka ai na pha pui konga nun chan man lova ka han om kha ka tum le du dan ni hau lo ma se tun thleng hian in thiam lo na thuk tak ka nei pha tareng chu ani hi